Status post comment nuihzat thlak tak tak nen ka lo kir leh ta e. Tlangval dinte a comment kan chhiar ang. Kan fapa chu kar khat dawn school a kal tawh lo. A bo thu kan post kha amah kan hmuh hnu thleng pawn an lo la post darh zel sia. A school kal tur hmu apiangin an rawn hruai haw leh zel. A buai thlak dawn mai a buai thlak tak tak ang kan hmu tawh tih thu an sawi tawh si lo a a va buai thlak e aw. Mizo mipa tam tak hi chu kan rilru a puitlin ve meuh hi chuan kan tha a lo thum titih tawh thin a. A buaithlak viau mai TP TP status ka ruk a nia nuih ti zam nuih ti zam mahse dik fu mai bawk sia a ti a dik khawp mai mizo mipa mizo mipa chauh pawh a ni lo mipa hi ni tlangpui a ni puitling thei lo. Inkhawm dawn em? Kha va ti a. Dawn lo, vawiin chu rest a lo ti a. Nula ho in min lo zawng rawh se, kha ti vel. Lo reply. Nih chuan inkhawm lo ve law law mai teng. Khawnge he mite thian dun hi lo ti mai rawh se. An nasa em mai a. Insawi lut ve nghal inkhawm lo lamah chuan. Abrahama pa hming ti nge? Vawiin question Sunday school exam questions an thu sual a nih ngei dawn hi. Abrahama pa hming tu nge? A ni lo. Abrahama pa hming ti nge? Naupang tan phei chuan chhan a har ve khawp ang. Type sual ve chiang khawp mai. Kum sawm chuang hnuah Blue Corn music video a hnai ta. A lan dan pawh a danglam ta. Zanin dar sarih leh a chanve ah YouTube lamah lo chang rawh le tih khan an thlalak a post sak a. Chhunga dar ngawn hian a comment. Val senior kan nih lai a lar Tunah an rawn lar leh dawn. Tawrh a va har thin. An lar tir khan val senior a lo ni thei. Tunah lo la tlangval. Hei em em hi chu a dik thei lo. Hei em em hi chu a tar tawh hrim hrim ang. Thangkhat lian kum 15 hnu vel an rawn lar leh a nia. A dik tawh lo. tar tawh ang. Nula, Duat, nizan tinge i lo len loh? Nula dang i rim chiang mai, kha ti. Tlangval chuan, Tumah ka rim lo, Duat. Nula chuan, Ka awih lo, i rim aniang, ti tlat. Tlangval chuan, A va mak teh ṭal e! Ka rim lo, lock up aṭangin engtin nge ka rim thei ang? Nula, Enge lock up ah i tih reng reng a? A bialnu mawl zai tlangval tih tur a awm a ni mai ni. A bialnu hi a bialnu hi chhah tha ve hle. Hmanlai pheikhawk chhah ang deuh kha a ni. Engmah a hrethiam lo. A hman sawh beh a hman over tihna a niang. A hman tawh teh reng nen school an la chawl zui an awm hrim hrim ang hetiang naupang hi. An school kal lai pawn a hman sa an la chawl zui eee huphurh awm hle mai. In luah tur zawng mek te in share tawnna tih group kha a nia. In liah tur hria In liah tur hria in awm em I bula in zawng zawng kha liah thei vek Va liak den den A thil pawh chu a en nawn lo mawni le in liah tur chhan a. Chhan a chhuah chawng thu tih hian a comment. I duh phawt chuan lo liar a. Rawng kan rawng kan la hnawih lo a, a thap deuh mai thei a. A thap deuh A len a ang. Hei chuan lian nasa deuh mai chu. Thil ei thei tawh dawn miah lo a nih hi, in liah tur a zawng nasa em. A bawn reng reng a. An nu nen an inthen. An nu in min rawn ko rawh a ti a. Humm, nuthlawi ka duh lo. Ui zam lo e. Ui zak lo lutuk a. Zam hauh lo pa. A youtube search na Zotan Zothankima APT APT mawi mawi a APT mawi mawi a sa ve reng reng a mi a APT mawi mawi a umm lo zawng ve nasa lutuk a nih hi a pate a pate kha a nih hi a pate a pate a pate a nu te. Kan tiam biah thu zawng zawng te pawh kha WhatsApp private te pawn min hriatpui asin e a dik dawn a dik khawp ang hei chu WhatsApp private te pawn min hriatpui. Kar thar chu khawchhak mifing te hmuak turin ka kal dawn a ka reh deuh ang zak kan video chhuah meuh chuanin khawchhak mifing te an rawn chhuak vek tawh maithei a ni tak tak chuan a chhuak hman ang hei chu. A bialpa inkhawm kal tur kha a en vung vung a, Tirhkoh Pawla lehkha thawn kengtu i va ang ve a van ti thiam em ui a ti thiam tawp Tirhkoh Pawla lehkha thawn kengtu ang hle aniang vut vut mai na. Lak tak tak chu group ah an nawi ve lo an reh hmak mai a ni. Kan lak lo tihna a nih ber chu a type tu hi group ah pawt char char a ni maw pawt nasa ve hle aniang. Dan khatna leh dan hnihna in nupui ka nei ve ve tawh a ehe lawi that zana a danglamna ka hre chuang lo ve a han tia dan khatna leh dan hnihna in nupui ka nei ve ve tawh a. Lawi that zana a danglamna lawi that zana a danglamna ka hre chuang lo ve a ui ti hlu lo em mai a dan khatna pawh ti hlu lo vek alawm facebook account en ila nui ila bank account en ila. Tap lei la Facebook account en ila nui ila bank account en ila tap leh ila Nei lo ve hle dawn nih hi. Keipawh ni tho lo IG pawh ka en a kan nui vur vur a kan bank account kan en a hnuk a ulh. Mipa dik tak chuan an beisei sang lovin an beisei hniam ruih zawk tur a ni. Eeee a dam riau mai hei chu. Christmas hi lesson hla deuh se ka van ti em. Ka la in ready lo lutuk mama te leina tur pawh ka la nei lo mama te leina tur pawh ka la nei lo in ready har ve lawm eh engtik hunah pawh rawn thleng se in ready har a ni nia pawisa hi indaih tur a siam a ni lo a kan indaih lo reng dawn a nih hi a vawt ta lutuk hi. Ngaihzawng lam ka lo ngaihtuah lo hi ka inchhir ta rum rum mai a nga rilru chuan a ngaihtuah reng ang hepa hi a hmu zo lo tihna a ni mai a ni ngaihtuah hran ngai hlei nem ngaihzawng hi maw hmuh zawh lutuk hi chuan a rawn kal mai hmel that ve deuh te i ngai a ngaihtuah loh vang vak pawh a ni lo phakar em mai a. Thuama, tlang deuhin ka hrilh ang che. Zing dar hnih am vela mipa leh mipa in video call kha a sexy viau lo aw. A va rau tlak ve a. Zing dar hnih velah Thuama hian a va video call chen a ni maw. A sexy lo ve em a ni mipa leh mipa zing dar hnih a in video call chu hit lo fu ang. I van chhe lo tak kha va ti, ka van lawm tak a lo ti a, khawiah nge i awm a, a thu hrim in a ti a, inah ka awm thin a a ti a, ni lo ve i awmna ram mawle a ti, ramah kan awm hleinem a lo ti a. A va buai thlak Mizoram ah mi i awm a tia a hma chuan kan awm ziah a ti tunah khawiah nge i awm a tia inchhungah ka thu mai mai an inbe pawp dawn lo nih hi nangmah thih hunah vanramah kal dawn em vai a ni tlat e vai a biakna a nih chiah hi vai mistiri aw keimah kal ang vanramah nge i tih ang a ti. Chawl tawh ang ti ve tlat vanramah nge i tih ang chawl tawh ang chawl dawn tlat mai vaipa hi Kristian a ni aniang hmangaihna awmzia hre tak tak tur chuan nuthlawi number neih nual a ngai eh nuthlawi hi chu an pawimawh thin e. Hmeichhe tan self defence mi in pawngsual an tum che emaw rawk an tum che emaw a nih chuan chi ai mai lo la i taksa a an manna che ban rek ah i kut ding lamin nghet takin i vuan ang fit khat vel i ke i tawlh hnung ang muang changin thawk la vak la rang lutukin i ke leh i kut chu. Tihian tian tian i ti kual ang a va ho em chuan tian i ti leng ang enge tian chu a lo bei let ve che anih chuan i lu kha heti zawnga thle chungin a video awm lo chuan a har e heti zawnga thle chungin tian ti la a va ho em hei tiang hian. Tian chuan vawikhat tian i ti leh vat a a thal tawp mai a uii a ho lutuk thil in hrilh zawng zawng ah chuan a ho ber hei chu a hriat thiam ngaihna a awm lo e ziak ringawt te chuan an lo comment. Ring tawk a vawi lui tuar tuar bawk tur a theih phei chuan ek pawh cheh tel mai tur a tawp e a tawp em mai hi an tia ang a an pawng sual lo phah mai ang chu ek a chhuah lo miau te chuan ek cheh te chuan reu i tawp si. Pakhat hian a hlawk thlak hle mai tian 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 tih reng ka hawi thei lo a tawpah hian a thal tawp mai ang a la ti zui pakhat in a comment leh chuan tian i ti leh dawn a nia A ho ve bawk em a ni. Hmeichhe tana self defence chu maw a ho. Tian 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 i ti kual ang a. Hei tiang hian tian tian vawikhat tian i ti leng a. I ti leng a pawh ti lo i ti leh vat ang a a thal tawp mai ang a ho e. Tih ngaihna thlut a awm lo hei chu follow dan reng reng a awm lo a. Bialpa nei loh tawp aiah bialpa sual rap thlak thik thu chhe deuh Christmas laia min veng tawp tu tur please aw lalpa rap thlak lutuk bialpa nei loh tawp aiah bialpa sual rap thlak thik thu chhe deuh Christmas laia min veng tawp tur please aw lalpa bawn em chu. Home a te chhungkua la hmu lo tan an sual e hei ka hre ngai miah lo hmasa ber hi a lai mi chu home a nia hei chu eng kan ti nge ami kha a nia khua vang nei zawng zawng home an ti vek tawh van hi pawh tel se tha ang. Donkey mi pawn an inang a ti reng a ni kha nu nen khan Khaw nen inang deuh ka hria tih Ih Lalrosanga comment i zak hmul hmu thei a ka awm hi ka lawm a comment tu hi va no lal ah hming kan chhiar sak. Hial teh ang. Lal hmangaih sangi nui i zak hmul hmu thei a ka awm hi ka lawm a ni em em lo uar em ka la nasa lo mah mah mi fate hi aw tih hi a ni nih hi i whatsapp hi a tha vak lo mi nge a chiang lo zawk kha va tia ngati nge a lo ti. I message ka dawng ngai lo em a Zak lo maw. A chhe lo hrim hrim a be duh lo che over. Ka status hi love hring khan lo ti thin teh hmuh a nuam ve aw thenawm te hnen atanga request an thenawm nu an thenawm nu in a va ti ni maw an thenawm nu status a ni maw ka status hi love hring khan lo ti thin teh hmuh a nuam ve aw a lawmawm lutuk nia status love an rawn pek chuai chuai hian nuam ka ti ngei pawh. A hlimawm ve reuh lutuk. Open letter chu ka bial pahlui bialnu ehe ka bial pahlui bialnu ehe open letter chu ka bial pahlui bialnu a hmasa in inzah derna tel lo a min lo tih ve nghal bawrh bawrh avangin chibai buk i ngai bik lo ve ehe kan thupuiah lut nghal mai ila i bialpa kha. La duh reng ni ila in ni teuh lo ang. Ka duh tak tak chu ka sahuai thingkawn tlat mai thin. Ka thlah mai mai ngai lo. Ka then avanga nihpui thei i nih kha. Chuvangin min lo be buai tawh suh ang che. Tih tak emah chuan Infawh a zei leh zei loh pawh nang aiin ka tem hmasa. New comer hi chuan senior hi za tur. New comer hi chuan senior hi za tur. I rin tlak, i thik em em, i bialpa lo duat em em thin. A va han ngei awm em em. I bialpa lo duat em em thin tu han ti ngat phei zeng chuan a den em mai tiang letter hi. Period dawnin chah te a chhuak tih i hre bawk tih khan a va text. Chu chu engtin? a ti a. Khawi atang nge i hriat? Unau hmeichhia pawh i nei tawp si lo. Eee. Unau nu a nei lo vang khanin period dawn an awm dan a hria kha a thin a rim tihna a ni maw? J-Lalrosanga fuh chiang lo maw official group a nih dawn hi. Vawi khat tal min lo en chhuah sak ve please tih khanin link an dah a, nga tan a lo ti pakhat hian one million tling tep tawh aw, ṭan ka la ve anih hi a ti. Chuvang nia ka la view loh. Ngeiawm riau mai hei chu. Second hand thinpui atana ka duh ang characteristic te ehe second hand thinpui atana ka duh ang characteristic te are as follows eee a mawi dawn pakhatna an phur hur tur a ni pahnihna reilo te chhunga ning hmel lo pu zung zung an ni tur a ni lo dik reng. Pathumna, thil dang an lo ti daih tur a ni lo. Palina, vahkual an peih tur a ni. Pangana, an hmanhmawh cheng tur a ni lo. Parukna, an beng an chhi ran tur a ni. He lamah cheng sawm hak hnih sawm nga tih vel hun atan ang khan an beng an chhi ran tur a ni. He lamah cheng sawm hak hnih sawm nga tih vel hun atan atan ang khan beng ka maw an sel na a tha lutuk vakual an pei tur a ni a dik eee second hand thik te tan chuan hetiang character hi nei a ngai. Thing peih te tan chuan hetia ang kher aw pahnihna pawh hi tha rei lo te chhung a ning hmel lo pu zung zung a tha em an hmanhmawh cheng tur a ni lo pawh a ngai thil dang an lo ti daih tur a ni lo pawh pawimawh tho tha vel vek. Min mamawhna nei chuan min lo call mai rawh u, ka online peih lo tiin status a up a, tumah an call lo. Ka khawngaih Lak hle tur a inngai ve ni. Tumah an be chuang reng reng lo. Hei zet zam mahse a tul ve tlat alawm min han then daih teh dawi ka thiam ania i aa chhunzawm nghal a ni mai eee lo awm lutuk lo awm khawp mai tiang te chuan then ngam chi a ni dawn hauh lo a ni hei chu. Tizawng kha tun tum video a kan rawn tih chhuah theih chu ni leh phawt se khawngaih in like te comment te kha min lo theihnghilh sak lo hram ula inzavai a chungah kan lawm leh em em a inzavai in mang tha mutui chu eitui ni hman nuam vek ule.